chuan heng lai lấy khít chặt te hi thu em mới nít hian hay em po hi hàn hol tai la tiếng hian thu ta nir ngot mai nè lụt là dễ nè tiếng hian giao pui hian khít chặt ta heng lai lấy hi rap thak lệ nè mà ní kan report mà sa khan helai hi kan bi chiang chowa nuam sa takin hemiste pa heng kan la chho thei ani akhik chu khitran to a azaw ang reng tak tak chuan amaro chu lakal thei ni tu nai chu na ngai na om talo ti hian na sa takin in mutolowa helam pang hi asom mina niam tha na sa hle to a ti chuan helai hi han bi thata zelila lấy chế hian ác hội turu em mày hay heng lai te hian ác hi thuốc takin giáo puin nấu bằng leng in te hian ác hi chata helai hi pizza puza thang liana in nakha ania chuan mania kan report siam lai chuan heng lai te hian in ala ding thaveka ten heng lai po hila zol tha em ani hey tuna chuan tiang hi lo ni zo ta ni rap thak le maya angai na aom talovani chuan he lampang hi han thir pheile ti hian han thir le zel tai la turu takani heng hi heya in chung ania ama chuan kan omna lai hi ti chuan hei ti hian asom darna sa hle ti lai wantlang kalkong po hi angai na om tolo ti chuan lấy chế hi he tian han thir phei ta zeli la nataka chet na lai hi anaya he lấy chet dan hi akhik dan hi he ti zong hian ti hian hei helai hian akal na em mai ni ti lai phei hi chu hei sang takani to ni ti lai hian ko pang sang jet mai tila hian ronin siam taringot mai ni ti hian phut dep dup maya hei hi wantlang kalkong sira side drain thatak ni thin khania mani kan report a chuan hnuai lampang hian khitlang phei ruya maro chu tilai phei po hi nuam satak lakal the ni report a po khan helai drain phei hi kan tilang to a maro chu hetiang hi la ni lowani ti chuan ti hian helai kan omna hin sa takinat la niam ta helai hian ko pangsang tak mai ronin siam ta a heng hi chu hei lung bang ania helai lung lian pui mai omani hei lung ani vek to mai helai hi chu ti chuan lung hnuai lama hian chir tui hok le chir in pol ani bermeng chu heng tiang hi hei akoi ngui maya hetiang hian hnuai hian atam na sa ni chu wang chuan a hnuai lama hian tui chaklama tanga ron chukha khami helai mol ron hor chetu hi tam tak a om rin ani heng lai vel te po hi nizan ron chethar ani maya ani min pialama chuan heng lai hmun te hi nge ni kalnuam tak alani veka alamam thaviawa amaro chu nizan lama titak hian a han che zui le ta ga chuan thiana sopnel nul tamai ni helai kong phei hi puthang zola kom thlang kong phei ani report masa khang kan tilang to report masa kha chuan tilai kong phei hi nuam satakin kan lakalani ako panglung remvel te po hi akhi to na a he tuna chuanin nasatak main thian lo tlabal hem huam to maya kong phei po hi a insan hle to a pialam le hetilam a mar lam pang phei hi chu nasatakin eng lo to ni ti chuan hei puthang zola building hi nikum lama chet khan a inchan vevel hi thiah ania
amaro chu leiche Ruahtui tlate a han zo nu khan indang nei ta chuang lo chu an thia to de po khan han vopum le an han luah le kumina hian ti hian an chet le ta ka hian lo thei lo in ti hian thiangai le ta puthang zuala in hian vo thiat le ta ni he in hi in thatak mai concrete in thatak mai ania pam mai tak zeta ti chuan in muntin maya hian asom nel nul vek maya poi hle ani anin le lo thei top chua an lo din ve soi thi alo ngai ta apia hian in puthang zuala in pia hian puding luah sai lo in oma some type in ania achung le hnuai om chi ania report masa khan kan tar lang a ke hi in khai to report masa khan amaro su ti hian nasat takin nizan lama lo tla niam ta hei an thiat som dar ta fek ani puthang zuala in pia mi puding luah in hi hei pulal zawa in ania chung le hnuai om ani hei an in tilai borvel hi a khitsa thian a su samna sa hle maya ti chuan an ni po hin in thir chuaka an thiat mek boka ti chuan helai atang hian kan ra lehlam hi han thlir le taila hei hi thanglam atanga kan thlir fo lungto lot lian pui mai a chak lampang la do nge tram tu tia kan soi thin kha ania ti hian alo tla fil fai de ufek to ti chuan hlom lian tak mai la kau tur om boka so tla le mai thei tur din huna ding meka so han tlak le chuan a chak lampang hi a phi che le ngei dona engemawzat hi chu ti hian a tol le ngei don ti a riat thei ni hele kan buang hian hei kan hlau thon nge mai kha an min thata chia mai helai kan om lai hian rap thlak tham hle ni thom pon na khop maya ti hian engemon rik dut chuan ti lai hatlang ho hi biling abalang in an tlan cheto mai thina in ti pal po hlau om takani chu tiang chuan helai hian hlau thong reng in mi pui an omani ti chuan a pialam pang per so ramhlun vengthar kha anita solampo so chena sa hle maya nizan lama nasatakin a che china khana tir lama an thir to in tuna khian thia mek an neya chung ko tam tak an riak raw ve bok ani lai po hi Ruahtui tlak dana zirin la che chhozel tura ngai ania heng lai che vela Chhiatna hi ate tham lo hle a chung ko tam takin nei thing lung khonga an sak an din anin le lo te thia lo thei lo din huna han din ta kha chuan mit tui tla chungin an in an thiat ania laina om tak zeta vengrang rangin tuna hian na tlang te hi han ron pui boma chung te chu khotlang huai tu te ne na tang kan khachiang te tura kan ngai Ramhlun Sports Complex Local Council member pu lalram sanga hei kabula hian a oma chiat to na chungchanga hian engengamo soi chhuah du anei ve ni puwana te masain kan veng chiat to thila min ron tlo thina kan lom tak zeta masain lom thu kan soi ni se hei voina kan chiat to thila voin hi ni ruk kan natlan na ani to veng chung pumin chung thila chuan kan veng then om ramthar ramhlun veng lai ramhlun south ramhlun vengthar ten thei top chuan hatlang a min ron pui thina kan lom tak zeta kan chiat to hun hi kumin mai ani lawa ni kumatang to ni wangin aveng chung ang point kan in thlung mema amai ro chu kan du wang ni lovin Hetih hi lo thil theng ani sia seom kan ti tak zet bokani tin sarkar lam kan hau tu te point tun tin hmuna chuan men ngai sak mema education minister pulal so ta point minron tloa a sikul kan veng chunga sikul om buchona middle school lo om taka om te po minron en saka anin thatur le olsam taka ti dan tur min dap sak kan ringa kan lom tak zeta
tin kan bial tu MLA pu H lian sai lawa finance minister ani hian ni tin deuh thaw hian min run thut chil tak mewa thingpui in na man tur po hi min tum sak renga kan lo me boka tin sinot lam kan hau tu tele Roman Catholic lam kan hau tu te bishop lam te pon ron langa thilpek thanem tak mai te min ron pe thina kan veng chung chiat to na thila thingpui i lo bual lo sang te min ron tum sak thina kan lom tak zeta tin hei tun din hmuna hian kan veng hi akal chak khop maya le min hi nimin na mual pa ngai om kha voin ni anga chuan akhi in om na hmun ani to lawang a ti tun khopin at mual apo hi om to chuwang chuan kan sarkar lam thunai tu te point min ngai sak ang pok hian thei pato pa arang theng perama min lak sak ero kan mamo tak zeta tun din hmun na anga kan kalreng chuan khatam hi kan om thei kan ring to lawa chuwang chuan ngai tuana min sen saka chak theyang bera ma min lak sak turin kan han nge nin kan bai sei bok ani e Ramhlun vengthar lampang pera train tun heng kan thir let meka ti hian Ramhlun Sports Complex pang per hi alei lunga dang lam na se mem to hei tuna hian Ramhlun vengthar lama po ti hian in an fiat meka ela hian hei cement concrete ban an tanin ti hian an chu thiat meka chan chu an huai lampang ko in khai tlat to maya hemiri na hian a ina he a po chiat mai an hlawa wangin helai concrete hi a ban le a bi ma hi thia an lo tum mek ani hi puwan lal thanga ani a local council member ani Ramhlun vengthar local council member puthanga ani hian an veng har sat na to dan te min han fil selang atha o me khongain hei kan har sat na to hi nikum te kum masala matang to khana kan buai mai hei kum tin mai hi kumina po hian hei tuna hian in taka hi chu tuna kan thia me ka hi puke than vele inania hei hi ni mai ria adang hi inli hi thia tur ani le ni lo hi anei tu tane kan in ron me ka ti chuan hei ayat lema engemawzat le chuan thia ngei ngai tur inli kan neya hei thia lo thei kan du khop maya tin han thia don ta ngotila khoyang e kan in dang ti po kha thia thiam har khopin kan hmun ma hi awma chumian ya wang chuan kan buai ang renga tuna hian in kwa chung ko kwa hi mani na riak ngam lo in an riak chuak meka an in an riak chuak san hi in nga ani meka ni chu tuna hian kan khotlang a hian voina po hian khotlang natlang ta khan ko khatsu ani lo deve kan tia local disaster management committee lamatangin kan member te committee sang kan member te ti hian kan natlang ani chu ko zang he ni riak chuak mani ngam lo chung ko pakua ni chu alle helai Ramhlun vengthar china po hian har satna han to hi alian tham le maya ti hian le hi kan muang khan ala che dur ma ti kha tokin kan tlan chede hum reng maya sak fe ho po lunga muang chuang lo engemon rik de huk chuan tlan chede hum zel maya helai hatlang po in ti pal hlau thon ong khop ania kan lai mek pona thang lampang khati khan an chimbal thalea kha khana chak lama ticket lo zela tuna po son bal le mai thei tur din hunading khatiang kha a oma a lei hi a la chereng ani he lei chet chan hirin dan rang a oma a report lama kan ngai thak to angin report masalama khan an soi to a chak lama hian sports complex lian pui mai oma feel zau em mai he feel sak dan phung hi adik tok lo ni in veng chung pa ho chuan an soya a chan chu feel dung tluan mai khian ti khana thurin JCB in thuk takin an hai khur tira ta chuan boulder an vom lu top maya chuan boulder an han vom lu top maya an concrete si lawa ta chuan we a chunga lein an han khu le a chung kha feel zol chu ni ta maya ti chuan chaklama tanga tui hok ron chukha zong le ki feel zau pui mai na a don khom zong tui hok kha
nuai lama khan an put khata a chuan hetilai a mual phung hi hian lo zir chia box si lo nen chu tui nuai lama rel ru chuan amual hi ati het lo ta nia an ngaia ti chuan an du dan ang chuan khimi fi la khi omjanei takin a tui in pai dan thung a drainage sakhe siam that ni ta sela ti chuan khilai tui lu zong khi filina adon zong hi mumal takina paina drain thatak siam ni se ti chuan a lei hi a lo chet fo to thina wangin helai mual nget lo do nget tur hian helai kor ruam dung tha hian in check dam thatok tak siam ni box sela ti chuan helai veng hi chu kan lain chan chuak thayang ti kha an bei sei dan ania tun din huna hian in thiah luah thei lo khatiang kha tam tak a om to a kan ron puan to ang khan heng te hi asum zong chut thiam ngai na po om lo ania tin in han din le don po ni sela a hmun mai na zir to lo tam tak hi chu in din le ngai na po om to lo te ania eng tin nge ni ma kan lak tlan chho zelang ti chu ngai tuana ariak lo thei lova a ria piang in helai veng har sat na to hi an lung khama an leina ema tiang chuan mizo te hi in pui liam nam kan nia rampum ang po kan in pui le te po angai mai the ni ti kha kan report thei ni sela a thome